Thlir tu te ASEP General Headquarters Aizawl mingin voin April ni somni pahnih World Art Day chibai kabuk veka cheu kumdanga chuan he World Art Day a hian sarkar he Forest Department bultumte hin ke ni ASEP te point environment hum halna konga Art Day pual hian hun kan hmang thina ti chuan kan leilung kan mother art kan chen na hum hal atul ziate mangai atul ziate ven him atul ziate injir tirnan kong chi hrang hrangin activities man thina nia kuminai ro chuan COVID-19 coronavirus rileng avangin mishing te kan tom im veka engmah program man the ni lova ti chuan ke ni ASEP te chuan he kan YouTube channel official channel kaltlang hian program toite mipui tan ron man lok kan han tum don ani Art Day den chen hian khovel hun hrang hranga environmental rally kong zo kan ti te seminar te thingphun te bolho charfai te polythene le khatiang chi bolho plastic waste kan tiang chi te charfai na tlang ate khatiang kha nei thina nia chutiang ang activities zong a chu komina chuan khovel hun hrang hranga te po rem talova keini Mizoram a po rem chang talova ni ti chuan kumin World Art Day theme a hian climate action ti manania chumi na tum chu kan khovel lumna lo sang zel kan climate lo dang lamta kan sikle sa lo dang lamna sata hi siam thata omle theina turin theito pin kong kan zo turani ti hi atum ber mai chu ania keini po chumi lam hoi chuan theito chua kan in buat sai thar atulani ti hi kan hanin ngen thar pasapot duani sap environmentalist ro puite chuan he kan chen na lei hi mother art tinan lo soi thina chu athu khop maya chunu tiangin an lo soi thina ni he kan chen na lei hian kan mamo tin reng min pe a amal chunga min lo choi tle hnute tuin min lo choma chu duat ve tul an hriata wangin mother art tinan soi thina ni ti chuan he kan zo ram po hi kan chunu ania kan mamo tin reng min pe a tun hun thlengin min lo la choi tleya chuwang chuan puitling kan lo ni let ve hun nuwa hi chuan mangai let ve tur kan ni ti te a theina ang konga ahum halna na kan leilung hum halna na hi thok ve tur kan ni ti te hi hre thar leila he Art Day a hian chumi ngai to na thar mang tur chuan mi puite kan han in som thar du ani hetianga environment kai hnoi ni poimo alo her chua hian mitam takte chuan ngai to na siam tharin voina ta na chuan kan leilung tan ka ti thei tok ti ve turin kan in buat sai te ang kina thinlunga ta na te an lo hmang thina chutiang chuan thingphun nan te an lo hmanga kan leilung tan kan mother art tan hian thei top chuain aga theina ka angkong kongin kan in buat sai ve te ang tina thinlung ngai to na thar man nan an lo hmang thina ni voina po hian thlir tu mi pui te po in he World Art Day a hian kan leilung ta na hian enge motal ti ve turin kan in siam thar te ang kan in buat sai thar te ang thingphun huna hemi den chen hian thing kan phun ve te ang tiang chi te bolhlo ka amun taka ka paitonga kan leilung ti bolhlo tu kan leilung ti chetu kan i tolawang kan ramngo kan nungcha te hum hal tu ni turin ngai to na kan siam thar te ang tina huna ta na ten lo mang thina Cree Indian proverb antia chuan kan thing nung ber kan ki huna kan sang nung ber kan man huna kan lui nung ber tur kan sai huna chuan poisa hi ei thei ani lovani ti kan thre chuak tawng ti hi a oma athu khop mai Indian nampa Mahatma Gandhi a chuan kan chen na leilung hian he kan chen na lei hian mihring mamo zong hi aphu hruk zawa midu am te nen lam hian adai zo seng lovani ti na lo soi alo thu khop mai voina hian midu am ni lo turin poisa hi kan ei theidon lo wangin kan chen na leilung min lo choi tlei tu hi mangaya duat leta atana kan ti thei tok ti ve turin in buat sai tharila Mahatma Gandhi kan India hampa ina alo soi akha vong rengin voina hian kan leilung tan he Art Day a hian ngai tu thar mang turin zoram mi puite kan in som du tak meu ani